Lentlang daia thil thleng by NDK Zarzoliana. Lentlang hi Burma ram Chin Hills a awm a ni a, khaw nuam leh khaw inlungrual tak niin an sawi thin. Kum sangkhat zakua 42 khan Pu Manliana chu Burma sipai a tang a, Japan ral hial pawh an bei ve a. Mahse, a inhliam tak avangin sangkhat zakua 46 kumah khan Medical Board in a pension ta a ni. Mizorama rawn kih leh hma si, khawchhak lama a thil tawn leh hriat heti hian a sawi thin. Kum sangkhat zakua 22 khan hlo thlawh ka ni nem avangin Burma sipai tang turin kan chho va, khati hun lai khan kan ram sipai hlawh aiin Burma sipai hlawh kha a sang zawk a, Kelkang atangin mi pahnih an rawn tel ve a, ka thiante chu an chhungten an hruai haw leh a, Kei chuan ka pa hnenah, Ka pa, Burma sipai atani phal lohna tak hi Burma sipai tan ka chakna chhan ber chu ni, ka tih tlat avangin min kirsan leh ta a ni. Thlantlanga kan awm lai khan kan chheh vela mite hian thil mak deuh deuh ramhuai chanchin dangdai fe fe sawi an ching viau mai a, hetiang thil hi ka uksak ve teh chiam lo va, mahse thil ka hriat ve ngai hauh lo thil pakhat kan thenawm ten an tawng ta tlat mai a nih chu. Kan thenawm tlangval pakhat lian sum an tih chu a nu leh pa te rem ti lo chungin Thlantlang khaw nula Tiali chu nupui a nei lui a, an rem tih lohna chhan pawh Tiali chu hnam hei hi khaw hring a ni a, chumi chu nei nia mi sawi an hriat vang a ni ber a, hnam an tih hi an sawi danin zanah an lu ti thlawnin an lu chu a thlawk chhuak a, Mi chawhmeh leh ran kaw chhungte hain an ei thin nia sawi a ni a, khawchhak lamah chuan san ramah hetiang thil hi a tam ber niin an sawi a. Tam tak chuan khaw hring tih te pawhin an sawi thin a, Liansuma nena an inneih hma Tiali chanchin an sawi dan chuan Pu Mangkhana te nupa chuan fa an chham a, tichuan Tiali chu san naupang fa atan an lak niin an sawi thin a, zana Tiali lubung thlawk lai hmu hmasa ber tu chu Thantlang khua Pauka hnen Pauka hnena inhlawh Pu Khanzananga chuan a hmu hmasa ber a, Khanzananga leh a hnathawhna pa Pu Pauka chuan Lentlang ramah lo an nei a, tin lo vengin an riak thin a, an ri te lovah Tiali te chu an feh ve thin a ni. Nikhat chu Pauka nu a boral thut avangin Pauka chuan a hlawhfa Khanzananga chu in lamah a haw san ta a. Khanzananga chuan tlai nemah an lo vau luiah len dengin sangha a man a. Zan khat chu a thlam tap chhaka tep ri deuh chup chup thawm chuan a ti harh hlawl mai nih chu. Sakei a nih ring hman hial a. Hlau ruh ang reng tak chungin a lukham hnuaia kawl phekhawn var chuan a sangha repna chhihri chu an chhun thut mai a. A rak ta thawt mai le. Khanzan anga thil hmuh chu milu hmeichhe lubung hi a ni a, chu lubung bengkua leh hnarkua atang chuan thil tui hnang hring deuh nghilh nghilh hi a phuan chhuak ber ber mai a, dawhkil a tawn a, chhihria sangha rep thenkhat chu a nawr tawn tawn mai nih chu. Khanzan anga chuan a hlau hle mai a, a khua a rawn sik ta nghal a, a hnathawhna pa Pauka nu thlarau a nih ngei a ring hman hial a. Tichuan, Khanzananga chu a dam lo vangin khaw chhungah a hawng a, Pau ka ina a thut lai chuan nula pakhat tui chawi a hmuh chuan a mit chu la hle mai a, chu nula hmel a han hmuh chian nak chuan a hma zana lo hmuh tawh lubung nu ngei kha a ni tih a hmel leh a dawhkilh tawn atang chuan a hre chiang ta a, a hlau em em a, rei pawh awm ngam lovin chumi ni la la chuan an khua Tawnzang lamah a haw chho ta a ni. A tirilah chuan hlauhna mak takin a ṭham reng mai a, tin, a thil hmuh chanchin chu a naute, a unaute a hrilh vek a, damchhuah leh pawh chak tawh lo hial a. Khanzananga chu an khua Tawnzang a thlen aṭanga ni hnih hnuah a boral ta a ni. Khanzananga thil hmuh leh thih dan chuan mi sawi a hlawh hle mai a, mahse Tiali chu nula zawi awi tak a nih avangin mi tam tak chuan inpuh mualpho duhna thuleng velah an ngai ve bawk a ni. Liansuma chuan Tiali chu a chhungte remti lo chungin a nei lui ta tho va, an remti lohna chhan pawh khaw hring tih vel thu hla vang a ni ber a, mahse Liansuma chuan Tiali chu lentlang lamah a tlanpui ta daih mai a, chutah chuan an khawsa ta a. Thlaruk zet liam hnuah Liansima chu Thlantlang lamah amah chauhin a rawn kir leh a, chutah chuan a nupui awm dan chu heti hian a sawi ta a ni. Ṭiali nen Lentlang lama kan chhuk khan daifem lamah mi in tla bal zet chu thawm thain kan luh a, kan inpiah deuhah hian putar a fanu tleirawl leh fapa tlangval tawh te an khawsa ve bawk a. Chu putar chuan a ram kalna perte a rahna lamah a ke chu a ti huai sual a, a ke naah chuan sakawr hrik a luh avangin an inluhka innghakin an mut tawp thin a, kan lainat thin khawp mai. Amah lah kha a rilru kha a la harh fimin thu engkim kha a la sawi thei vek bawk si a, nikhat chu ka lo vahna tial hi a rawn kal a, ni lah chu a sa nasa mai si a. Ka lo vahna mual hnuaiah chuan nisa inphen nan tiin bag te sang deuh er er hian ka zar a, ka bag zahna thlanga tui ka zuk chawi lai chuan tiali chu a sa rak chiam mai a, ka han tlan chho thuai a, ka han thleng chu Ka bag zar pawn lam kal khang chu car ka lakin a lo thu a, a chawnah tui a far zawih zawih mai a, biakin min chhang si lo, a khur deuh ngar ngar mai bawk. Ka tui chawi hlanin chhuat kal khangah che sualin a phing a sawh ke nih ka ring ta ber mai ni. Muang changin buk ban ka nghen tir a, ka tui um chu a kawk a, tui kan tulh nak chuan hmuh theih khawpin a hmel chu a rawn dang sawp sawp mai. A kaihza atanga zun a rawn luang deuh reng bawk a, a thi chu a ni ta der mai. Ka sawi chiam nain engmah a hre tawh lo va, ka mang a ang tial tial a, khua puak hawn tuma ka inching sak lai chuan khua pawh a tlai thaw khat viau tawh a ni. Ngaw chhung hmun thenkhatah phei chuan khua chu a thim titih der tawh. A ni chu ka paw haw ta a, kan piah deuha tlangval chu khaw chhungah zual ko turin ka tir a, Chu tlangval chu a chhuak fel ta maw tia Ṭiali chu a rawn meng kalh ta mai a, ka kiang a thu ve, ṭhenawm nau tleirawl phei chu a hnung tawlh dawr hial a ni. Tichuan Ṭiali chu a rawn harh chhuak leh ta a ni, mahse a taksa chu a vawt thlar reng mai a, engmah a in a in duh lo va, thim karah a thu ngawi ngal mai ṭhin a, a rawn harh chhuah aṭanga ni hnih hnuah ka nupui chu a vak deuh a vak bo daih ringawt mai. Zan khuain kan zawng a, var rualin lentlang daiah a taksa leh a lu awm hrang ve vein khaw chhung mite nen chuan kan zawng hmu ta a ni. Thil mak deuh mai chu ka nupui taksa leh a nghawng vel kha a thihna chu kar khat dawn rei tawh ang mai hian a lo chhe hman tawh hle mai a, a lu erawh chu a la pangngai viau lawi si. Mi tam takin a boral hnuah a kaw chhungah tuluma lut a nih an ring deuh vek mai ni. A ruang pawh chulai hmunah chuan HBC member te leh khawchhung mite hriatpuina in kan hal ral ta vek a, tiin Liansuma chuan a chhungte leh a thenawmte hnenah a sawi avangin Ṭiali chhungte pawh kan hrilh hre nghal a. Mi 27 zet len tlang lamah kan inzui thla a, chutih lai chuan jeep tak ngial pawh a la luh theih loh vangin ni hnih kan thang hnuah kan thleng ta. Hun serh angreng pawh kan zuk hmang ve a, mahse a pa ber Pu Mangkhana chuan a fanu Ṭiali thiam Ṭiali thuamhnaw tak ngial pawh inah hawn chhoh a rem ti tlat lo va, kan fanu kha mihring pangngai niin kan hre tlat lo a ni, a ti kalh mauh mai. Liansuma te inluah piah deuh a putar damlo chau zet chuan heti hian a sawi ve thung a, Ṭiali kha nu mak tak niin ka hria, Liansuma'n a rawn puak haw niah pawh khan nileng deuh thawiin suit aṭang hian Min rawn halh cham chi mai a, kei lah ka che sawn thei hauh si lo. Ka fate lah sial kaiin hang ken lamah an ni leng a, mangan thlak tak a ni. Nu hrisel lo tak ni si kha zan reh tawh lamah sum hmun a lam dar dar te kha ching riau mai a, nu ze mak tak niin ka hria, a ti ta a ni. Mi thenkhat chuan Lentlang Daia leh Liansuma lo vah mual velah Ṭiali thla ai thawm leh a thlarau hial pawh hmuh nia insawi an awm ve nawk mai ni awm e. Hetiang ramhuai hnathawh zana lubung thlawk thin ho hi Burma rama San hnam ho zingah khian sawi tur a awm nawk mai a, tin dawi pawh an nula te thleng thleng khian thiam an awm nual a, kan thianpa Kapthanga Champhai pawh khan San nula rimin hawn a phal ve lo va, a mawng leh a thutna pher chu a inchar tir hmiah mai a, zingdar hnih thleng kan thut khawmuan phah hial a ni tiin Pu Manliana chuan Myanmar lama a thil tawn a sawi thin a ni. Thubelh, Lentlang lam han sawi takah chuan hemi thu nena inpersan ang reng tak Mizo history lama ka chhiar kan zep tel leh law law teh ang. Sailo Lal Vanpui Lala khan Khawlian a thut laiin a pa unau Lalsavunga fapa Vanhnuailana chu Champhaiah khian a thu a. Chutih lai chuan an chhak ami Sukte ho nen khian an indo thin a, rawl rala an inbeih loh leh an inrun vak mai thin a, an inhneh tawk viau mai a. Chutianga leido nei reng a awm chu a tu ve ve lam tan pawh thil hrehawm tak ni a tling a, chuvangin Saui tana inremna siam an rel ta tawp mai a ni. Saui an tan dawnah chuan hetiang hian chhia meuh chhamin thu an tiam ta. Va hmim maiin ban a chen hma leh run tui a leh luan hma chuan indo tawh hauh loh ti ila, kan chhiahhlawh te tlan chhuak in leh kan khua te pem chhuak pawh lo awm ang sela, kan inpe let leh vek ang tiin thu an tiam tawn a, Saui an tan ta a ni. Hetianga Saui an tan dawnah hian Vanpui Lala pawh sawm a ni a. Mahse, Vanpui Lala erawh chuan, Sukte ho ka khawpum zat lek te chu ka hlau ve lo ve tiin an sawi tanna chuan a tel duh ve ta lo va. Hetianga Vanhnuailiana leh Sukte Lal Zapaua te a inremsiam hnu lawkah hian Zapaua chhiahhlawh leh a salman te chu nupa tuak 30 lai mai Vanhnuailiana inah chuan a rawn tlan thla ta mai si a. Zapavan chung thil a hriat ve leh a pasal tha te koh khawmin silai leh kawl hnam chawiin a awm zui tir a, chhunni herah Zapaua pasal tha te chuan Vanhnuailiana sum hmun an rawn thleng thla der tawh mai. Vanhnuailiana mitmei thlirin Sukte pasal tha ho chuan an chhiahhlawh te pek kir an dil ta chuk chuk mai a, tichuan Vanhnuailiana'n ngun takin a han ngaihtuah a, Sawitan meuha thu an lo tiam tawh avangin a pe kir leh ta vek mai a. An zinga nupa tuak khat te chuan Vanhnuailiana monu Romangpui khawngaih thla a an la fal bik riau mai a, an nupa tuak khat chu kohhrangin thu a hrilh ru ta, Hei, kan pa hian a hum ngam dawn hauh lo cheu va, pekir leh zai a rel cheu a nia, nangni nupa hi chu ka khawngaih si cheu va, ka u Vanpui lal hnenah va kal tawh u, kal dan pawh ka kawh hmuh cheu anga, an pekir leh cheu zawngin an lo that cheu emaw a ni anga, Ka u Vanpui Lala chuan Sukte lal ho a hlau ve lo va, Sawi tanna pawh tel ve duh lo, ani chuan a lo hum ngam ngei ang che u, a ti a. Chu mite chu Romangpui hrilh avang chuan an relh ru a, a zan lah lah chuan Vanpui Lala chu an va pan ta tawp mai a ni. Thawm ri va ngaichang pah zelin Vanpui Lala khawper Hriangmualah chuan an lut hmasa ta a, chutah chuan a nupui chu a thawk ru a, amahin Vanpui Lala khua Khawlian chu a pan ngar ngar a, Sailo Lal Vanpui Lala inah chuan a tlu lut ta tawp mai a ni. Lal hnenah chuan an chanchin leh Romangpui thurawn dan chanchin te chu A bu tleia chawmal tang nen lam a hrilh fai ta iar iar mai a, Sailo Lalvanpui Lala chuan ka suit pui rawn pawm tawh chu tumahin ka thu lo chuan an la chhuak thei lo vang. Engmah hlau suh, tha takin awm la, nupui pawh ka khawnu lai duh ber ka lei sak ang che tiin a hrilh charh charh mai a, chu pa chu thlamuang takin a awm ve ta a ni. Vanpui lala thu a la nghah ruk tlat avangin nupui nei a nih tih chu a la zep ta fan a. Thla khat hnuah Vanpui lala'n nupui ka lei sak ang che a, tha takin ka indan ang che u a ti leh ta. Chutah zet chuan ka pu, nupui chu ka nei a, i khawperah sawn ka dah a, min hum dawn chuan ka va hruai chhuak ta ang e a ti a, a va hruai ta a ni. Vanpui lala chuan sialin an thla chu a hual sak ta a ni. Tin, chu mite nupa chuan fa te an han nei a, an fa chu an puak sak a, tin, chaw te an han fak sak ta mai a, an lawm lutuk chu an mittui a tla zawih zawih mai a ni. Sukte lal ina an awm lai chuan fa pahnih lai an hring ve hman, mahse, an ni chhiahhlawh leh sal tan chuan Nitina hna hram tak tak thawh lo ngai a, chutih laiin sukte ho chuan an fate ah hian an hnathawhna an dal an ti khaih lak a ni tiin an feh hlanin an tihhlum sak ta thin a. Chung lai hun te an han khai khin chuan tuna an awm lal tuna an awmna lal te nen chuan a inang lo em em hian an hria a, lawm avangin an biangah mittui chu a luang zawih zawih mai thin a ni. Vanhnuailiana leh Sukte ho khan an thu lo tiam tawh angin Sukte sal rawn tlan thla te kha an lo hum ngam ta si lo va. Vanpui la lova beltu Daingula te nupa tih loh sal dang te chu a pe kir leh ta vek mai a. Sukte ho chuan an hruai chho leh ta a ni. Tiau luiah Sukte pasal tha ho chuan an chem chu an han ta hriam ang ver vawr a. Lentlang dai an thlen chuan an nupuite hmuh lai ngeiin an chhiah loh mipa ho zawng chu an sat hlum ta vek mai a ni. Tichuan ruah an sat a, an sawh phun a, an chhiah hlawh mipa an thah tak te lu chu rawlerah an tar a. Khawthlang lam an hawi tir a, Khawthlangah an tla duh alawm tiin khawthlang lam hawiin an hnutchhi a, hmeichhia zawng erawh kha chu lal inah an awm tir leh ta vek a ni. Vanpuilala chuan khawthar kai a tum a, Senvawn tlang an thlang deuh ber a, chuvangin a chhehvela hnam dang awm ho chu an han hnawt darh vek tawh a ni. Mahse, khawthar kai an phiar vel lai tak chuan vanduai thlak takin Vanpuilala chu a thi ta a ni. Sailo Lalthia chuan Vanpuilala tluka sun tungah hi an awm lo hial awm e. Vanpuilala thih dan hi heti hian sawi a ni a, Paite Lal Hautin Khupa pa Zatuala chuan tumpang chal leh khuang tha tak mai a nei a, Vanpuilala'n in tumpang sial hi chi thlahtu ah ka it em em mai si a, kan lo kawl ve dawn em ni ang tiin inkhuang pawh hian inkhuang pawh hian zai a chawi ngang mai a, zai hlim nan kan lo kawl ve ange chu tiin a han dil a, chu chu hnial ngam rual lovah an lo ngai si a. An lo pe ta a ni. Hetih lai hi chuan Vanpuilala chu a chhe vela hnam dang lal te hian an hup hurin an itsik em em mai a, a chhiatna tur hlir an zawng thin a ni. Nikhat chu Zatuala upa te an rawn zin a, zu peng an rawn pai bawk a, thu hla tha takin lal chu an rawn kawm a, tin an zu rawn pai chu an intir a, Vanpuilala'n zu peng a han intak chinah chuan, Zatuala upa rawn tir te chu an intuah sawk sawk a, Vanpuilala chu an ṭinsan ta thuai mai a. Tichuan, zu a inchinah chuan Vanpuilala pum chu a rawn la ta nghal a, rei rial lovin a thihpui ta thuai mai a ni. Kan Mizo upa te chuan dawi an pu a, dawi chu lo ni chiah lo mah se, an zu rawn pekah khan tur hlauhawm leh chak tak an telh a nih a rinhlelh awm lo va. Vanpuilala zu rawn petute hian Vanpuilala a thi a, an silai kah rik te chu tui vai ral atangin an hre hman hial a, chutianga lal tha leh huaisen zaidam bawk sia han fam ta thut mai chu a khua leh tui ten an sun ngang mai a, tumah rengin thawm an nei lo, a khaw nawtin an ngui nghuai mai ni. Hla phuah thiam Awithangpa an tih khan heti hian a sawi. A thih ni atanga ni thum chhung chu chhuat awnga tui leh buak palh a hlauhawm a, chuvangin inchhungah pawh zu an in ngai lo va, a ṭahtu leh lenpuitute chu inchhungah an leng ngai lo va, inhnuaiah pawh an khat tlat reng bawk a ni, a ti a. Vanpui Lala thih hian a fapa Lalhleia chu naupang te a la ni a, Lallula fapa. Lallula fapa dangte kha chuan thlah an nei pung rang em em hlawm a ni a, ani Vanpui Lala erawh hi chuan Lalhleia thleng hian mipa pakhat chauh zel an dam thin a, Vanduai pawh an inti em em thin a ni. An chi an mang em erawh Pathianin a phal lovah an ngai hial thin a ni. Ramsa naupang by NDK Zarzoliana Ramsa ang tak feral kids an tih mai naupang te hi mihring te khawsakna hmun leh mihring hrim hrim nen pawh intlawh pawh ngai lohna ram palelenga sei lian te hian ni a, a awihawm loh kan ti deuh em? Ni e. Naupang chumchiap mai kha anmahni enkawltu puitling tel miah lo ramhnuaia an lo dam khawchhuak thei mai pawh kha thil mak tak chu ni hrim hrim e. Mahse, chhia leh tha hriatna nei lo ramsa mawl kan tih te hian a chang chuan fanau enkawl thuah hian mihringte aiin nu leh pa nih an lo tlin zawk thin a lo ni a. Chumi tichiang tur chuan ramsa thenkhat ten ramhnuai naupang an lo enkawl seilen hi an awm tak tak tlat mai le. Chung naupang thenkhat te chanchin chu kan thlir ho dawn a ni. Hemi thu i hriat hian Feral Kids chungchanga thawnthu lar ber mai Chinghnia tena an enkawl seilen Romalas leh Remas a hnua Rom khawpui ropui dintu lo ni ta te thawnthu kha i hrechhuak uai uai mai thei a ni. Kha pawh kha hma khawsanga an thawnthu phuah chawp mai mai tia kan ngaih ngawt ai hian a lo ho lo viau mai thei bawk. A chhan chu tunlai khawvelah pawh chinghniain naupang an enkawl seilen hi a tak takin an awm tlat mai a, ramsain an lo enkawl chanchin thenkhat te chu inngaithla ho dawn teh ang. Pakhatna, Kamala leh Amala. He mite pahnih hi Feral Kids-ah chuan sawi hmaih chi rual an ni lo va, October ni khat sangkha zakua 20 khan Kolkata khawthlang lama awm thingtlang khawte pakhatah hmuh chhuah an ni a. He khaw mite hian chinghnia te hi chawpekna hmun bik an siam a, chutah chuan a nei tur an va dah thin a. Tum khat chu an eitur dahna hmuna hmeichhe naupang te tak te te pahnihin chinghne-pui leh a naute an ruala chuan lo ei ve an hmuh chu mak an ti kher mai a. Mite chuan chinghne-pui chu rang takin an kap hlum nghal a, naupangte chu laiin an hmingah Kamala leh Amala an phuah ta a ni. Heng hmeichhe naupangte hi kum hnih leh kum riat vel ni turah an ngai a, a hnuah Anglican missionary te hnenah an hlan ta a ni. Tumaiin heng hmeichhe naupangte chungah hian eng nge thleng tih leh engtiangin nge chinghne enkawl tura an lo awm tak mai dan hi an hre lo va, an thil hmuh leh hriat zawng chu naupangte ha ui ngho chu ui ha ui ngho ang maiin a sei bik hle a, chu aia mak leh rap awm chu thim zinga ui leh zawhte mit de rara ang hian an mit chu thim zingah a eng dum pawl rara mai thin a, heng hmeichhe naupang mak danglam tak pahnihte hi an dam rei lo va. Amala hi an hmuh chhuah kum vekah hian a thi zui ta mai a, Kamala erawh sangha zakua 20 pawka thleng khan a dam zui a, thil tui hnai lo ei te bansanin kut tel lova ke pahniha kal te a zir a, tawng te pawh zirin thumal 50 vel chu a thiam ve hman a ni. Pahnihna, The Bear Girl of Fraumark, Hei ve thung erawh hi chu ngawpil rila savawmina a enkawl hmeichhe naupang a ni a. Tum khat chu sangkhat 767 khan sapeltu hovin savawm nu hi an kap a, chutah a naute ina A rawn zuana a rawn bei ta mai chu an phu nasain an buai ngei mai. Heta an chi ai viau na chhan chu a pui chhana anmahni rawn beitu chu savawm ni lovin hmeichhe naupang a ni tlat mai chu ni. He naupang te hi in lamah hawnin thil te an zirtir a, mahse thil chhum hmin hi a ei duh ngai reng reng lo va, sahel leh thingpil chiah a ei thin a ni. Pathumna, John Ssebunia, The Ugandan Monkey Boy. Hei hi chu zawng lampang a ni thung. Kum 1991 khan Uganda thingtlang nu pakhat chu thingtuah tur i lo vel zawngin an in atanga hla deuh taka vak kual a. A thil va hmuh chu mipa naupang leh amah zuitu ramhnuai zawng tam tak te an ni tlat mai a. Hmanhmawh taka tlan haw nghalin tanpuitu a va sawm kual a, tichuan naupang chu manin khuaah chuan an hawn ta a ni. A khup chu zawng anga kal thin avangin a chat var pawh vo mai a, tinsei kawm kual tak a nei bawk a, tin inchhunga chet tlat dan pawh a thiam lo va, zunna tur hmun bik pawh hre lovin zun chu a thlah dah hle mai a. He naupang hi an han silfai hnuah chuan 1988 kuma a pain a nu a tha laia kum hnih mi lek a nih laia bo ta John Ssebunia kha a ni tih an hre thei ta a ni. Naupang hian ramhnuaia bo dan vel te chu a la hria a, zawng te chu a bulah lo kalin ei tur, thei pil sak, hnim hnah, kawl bahra leh thil dang dang te an rawn pe tih a sawi a. An bula awm lai hian zawng te hian chawzawn dan, thinglawn dan leh thiante zui dan te an zirtir thin tih a sawi bawk. Mihring nunphung pangngai taka awm chhovin kum 21 a nih khan Inland ramah a pem ta a ni. Palina, The Syrian Gazelle Boy, Anthropologist Jean Claude Auger, Basque ram atanga lo kal chuan Spanish Sahara kaltlang laiin ni khat chu naupang sang tak mai hi hmu a. Chu a thil hmuh chu sakhi chi khat, Gazelles var chi ho rual chuan chak lutuk tak mai hian a tlan sawt ve a ni. A kut leh ke hi hmang vek a, a chang chuan a dingil ve ni te pawhin a lang. Thawm ri va ah a hnar beng lu chung lam leh a taksa engkim mai chu a thianten an ti ang chiahin a ti che ve thin a, hnim a ei a. A hmawr rual tha tak atang chuan hnim hring ei mi a ni tih a hriat bawk. He nau mak danglam tak hi 1966 khan man tumin an bei chiam tawh a, an hlawhchham thak a, man an tum leh ngai tawh lo a ni. Pangana, Cambodia khawchak lamah khian kum 1990 ah khan a ram vak mi pakhatin naupang kumkua vela upa tur a ram vahna a chhar nawlh mai a, tawng a thiam lo va, Thing erawh zawng ang maiin a thiam hle thung. Inah hawnin mihring khawsak dan phung engkim an zirtir a, mahse hnu kum rukna a ramhnuai lamah a tlan bo leh ta daih mai a, vawiin ni thleng hian hmuh zui tur awm lovin a bo hlen ta a ni. Tunlai nau an tih tlak thin te hi tunhma chuan a rapthlak kan tiin Nunrawn suahsualna vanga titla kan puh deuh chawt thin reng a, dik pawh a dik thawkhat viau mai. Mahse tunlaiah chuan ngaiah kan nei ta. Heng mahni fa rila rah ngei mai ramhnuaiah thi mai tur leh sa chungleng sava te chaw tan hnutchhia te chanchin ngaihtuah chuan a sehsam kan tih ang chauh an la nih hmel e. Eng hian nge mawlh a zel buai thin bik ni tui sik an nih lai atanga rawn pai chhovin harsa taka an hrit chhuah an thisen a siam an taksa peng hlim thei lungngai thei leh na hrehawm te tuar ve thei, an fate hnutchhiah thei tur khawpa an nun a danglam tlat bik mai ni. Pathianin a anpui ngei a siam leh nunna thaw pek kan fate hi thi mai tura kan tlansan thei laiin thlarau pawh nei ve lo ramsa te chuan keini a kut zal ngei a siam hring fate ai hian hmangaihna leh khawngaihna lo ngah zawk chan hi a tam dawn a nih hi, dawn an ti sei thin teh e.